Kusulsu Sevji, Ziaktu Rengpui Guite, Thenhnihna. Meeting awm tur kha receptionist hnenah chuan ka va ti ngawt a. An zo chiah a sir. Company guest house lam panin an chhuak chiah a lo ti a. Ka office a ka let leh chuan Lisa hnen atangin miss call pathum ngawt a lo awm hman a. He thil hi ka tih a ngai tihna em ni? Tu emaw midang dam lo chu ni se ka secretary hnenah pangpar thawn turin ka ti mai ang a, thil har a ni lo. Engmah thleng lo anga ngaihtum chuan ka thutthlengah thuin ka hna ka chhunzawm a, a hma aiin thawh a har leh zual zawk emaw tih mai tur a ni a. Aw le, ka tih a ngai a nih hi tiin ka tho lawk a, driver call in motor la chhuah turin ka hrilh a, New Life Oncology Centre lamin kan inkhalh chhuak ta a. Damdawiin ka thlen chuan let leh mai duhna rilru chu ka la pu reng a, heng ang thil tih hi ka inhmeh ve thlawt lo. Rodo anga mingil nei tak, a tul huna thu tawp siam hreh lo ang ka nih ve loh zia chu ka inhre chhuak a. Ni e, kei chu ka tete atanga enkawl harsa ngang kha ka ni a. A theih chhung chuan mi hnaih tam loh hi ka duh dan a ni a, kha Melissa ngat phei kha chu. Phur lo tak chung chuan ka hmanhmawh em em lawih si a. Cabin number 13 ka thlen chuan kawngkhar ka han kik a, tuman min chhang lo. Receptionist hnena Rodo phone ka lo pe mai lo chu ka inchhir hnuhnawh viau a ni. Tih tur nei lo ang maiin darkar chan ve ngawt he damdawiinah hian ka awm phah tawh si a. Office lama let leh mai tumin elevator hman theih hun nghakin ka ding a. Elevator kawngka a inhawng chiah tia ka mi hmuh chuan Ka hmuh tum sa reng ni mahse min ti phu dawn lek lek mai. Hetah eng ei tih tiin mak tih hmel zet chuan min en a, a mit chu a tap nasa tih hriat takin a bui deuh a, a hmai a dang lep bawk a. Rodoan ka office ah a phone a theihnghilh a ka ti ta ngawt a. Chuan chu chu enga ti nge hrethiam vak lo hmel pu hian a ti a. A phone call dawn kha ka chhan mai a ngaih phah a ka ti thuai. Lo kal rawh cabin lamah a ti a, cabin lam pan chuan ngawi rengin kan inzui dun a. Khawnge Rodo chu a rawn ti thut a. Guest house lamah kan mikhual te nen zanriah an kil ho dawn a ang tiin ka chhang a. A rawn tir che tihna maw? Zawhna leh zawhna hlir ka hne ve det. Chuan helai hmunah hian Rodoan min tirh vanga kal angah min ngai a nih chu. A nuih zatthlak em nia a tih chuan ka nui tih ka inhre ve chauh bawk a. Ai, khawnge Rodo nu chu ka tih chuan ka nu pawh ni ve tho, vin thak chuan a rawn ti a. Sawi tur min ti hre lo lek lek alawm mawle. Ka tih palh a ni, helai hmuna rawn kal hi ka ba lo asin mawle, chuan vin ka tawk bawk a ka ti a. Ka ngeiawm tih chu ka hria, ka tum pawh a ni reng bawk a. Kha i nui hmel ngeiawm zet kha min hmuh loh theih chuan ka lawm ngawt ang a lo ti hmak a. Heng nui hmel vang hian nula engzat nge ka chhai thluk tawh i hre duh em ka ti liam mai mai. Nula mawl mang tak tak chanchin ngaihthlak nan hun ka nei lo a ti leh hmak a. Mawl mang a ka tih lai chuan a phone chu min chhansan ta a. Aw Rodo tia min melh rum vak pah chuan pindan chu a chhuahsan ta a. A tur zawh nge inchhaih kual pawh ka hrethiam nek lo ve a. Rilru hah tawh lamah chuan hmeichhe tan chuan tu mipa dar pawh ṭah nan an hman theih mai ka rin laiin an thinrim hrik thlak nan min hmang zawk emaw tih mai tur a ni. A rawn luh leh hnu chuan a nu munna ṭhin khum chu a thlep mial mial a. Ka awmdan min siam laklawh lutuk chuan min ti thinrim lek lek a. Company lam leh he lama ka awm dan ka khaikhin rilruk ngat phei chuan nuihzat lamah a kal thei hial a ni. Office lama let tur chuan a tlai deuh tawh vangin in lama haw tum chuan ka rilru ka siam a. Melissa hnen atanga thil engemaw hriat chu ka beisei ru viau nain a thil tih lai min tih zawm san char char avang chuan ka tho ta ringawt a. Khawnge ka li tum a? Duhthusam a chang fak chuan a rawn ti a. Engatan ngei tih ka ti let ve sak a. Rodoan a hrilh lo che mi a tih chuan, Eng chu maw min hrilh ang a? ka ti a. A call tur thu che sawi a a tih lai mek chuan Rodo a rawn lut che a. Ka tlai em ti chungin hmanhmawh tih hriat tak chuan a rawn lut a. Ai, private jet chu engtin nge? Melissa chuan a lo ti vat a. Tun atanga darkar hnih hnuah kan chhuak ang, ka tihpalh Ibrahim, ka call tlang thei lo che a. Ka nu hi Marmaris lamah a awm a ngai a ni, a ti zung zung a. Ka pai be tawh em ka lo ti a. Ai, chumi vang chuan ka mamawh che. Zanin hian nangman i hruai mai a ngai dawn a ni ka rin loh tak hian a ti a. Enga? Melissa nen chuan kan ti rual that a. Ibrahim, khawngaihin. Ka nau i nihna ang talin Rodoan a tih chuan sawi mai tur ka hre lo. Company lamah chuan a neitu ber chan changin mi zawng zawng zah ka hlawh a, mahse Rodo bula ka awm hi chuan ka puitling hlei thei lo ni ber hian ka hria. U nihna a hlen zawh em vang nge ka hre lo le. Ka pa ka biak phawt a ngai ang ka ti a. Rodo, nangmah i lo kal thei dawn emaw ka tia tiin Melissa chu a rawn tawng ve a. Aw, Chairman ka biak fel theih hun hunah Ibrahim ka rawn thlak ang. Kan pahnihnia company a kan awm loh chuan a dik lo, Rodo chuan a ti a. Dam lohna thil ni lo se chuan ka hnial fit hla thak ang. Ni lo, tu pawh lo dam lo rawh se, heng ang thil hi chu ka ti thei ngai lo vang. Mahse Rodo tan ka tih a ngai si. Anin ka tan engmah tih hreh a nei ngai lo ang chiah khan. In lama let loin ka secretary hnenah ka thawmhnaw leh thil dang vel in lama va la turin ka ti a. Ka nu biain hna thila ka chhuah lawk a ngaihthu ka hrilh a ni. Ka nu bula dawt sawi hi ka thil hreh ber ni mahse ka pain engmah a la hriat loh avangin kan thup rih a ngai si a. Doctor pahnih, nurse pahnih, kei leh Melissa te chu Rodo thian pakhat private jet hmangin Marmaris lam panin kan thlawk chhuak ta a. Hetiang thil ka ti hi kei ngei pawn mak ka ti a, Melissa bula han awm chu ni khat lek pawh ni se a phurawm teh chiam lo em a ni. Ani pawn ka ngaihdan ang chiah hian a ngai ve tih ka hria. Marmaris hmun kan thlen chuan Rodoa'n a lo ram han lawk tawh angin ambulance in mi lo nghak reng tawh a. Ambulance chuan Elmas Villa lam panin kan tlan ve leh nghal a. Buaina em em kan tawk lo chu a lawmawm duh phian mai. Melissa chu ka bul chiah a thuin a nu muhil lai kut chu a chelh tlat a, a khat tawkin a mittui hru zeuh zeuh bawk a. Ka mi ngainat loh tak ni mah se chutia a awm hmuh erawh chu a nuam lo duh kher mai. Engtin mawni tak tawng thlamuan ve ka duh viau nain ka tawng chhuak thei tlat lo va. Mahse tawng pawh ni ila ngeiawm taka mi rawn chhan leh vaih chuan mi hmuhah kan insual lo chauh a ni leh ang a, a tawng lo hi a lawmawm lam zawk a ni. Villa kan thlen chuan hnathawk hoin engkim an lo peih fel vek tawh a, kei chuan ka pindan lam panin ka kalsan daih thung a. Ka inbual zawh chuan mut nghal mai tumin ka inti fel a, ka mu fel awr tihah chuan inhnuai lama thawm ring tak rawn ri chuan min inperh thawh tir chiang hle a. Rang lutukin thawmhnaw ka inbel a, inhnuai lam pan chuan ka chhuk nghal a. Lalpa leh! Eng thil nge ni ta? Choka lama tui lo chiau pur ka hmuh chuan ka han ti vak a, ka tihpalh lutuk. Ka nu tui luma dehna tur tui ka herh haw a, ka lo theihnghilh a. Hrukfaina tur ka zawnna lamah bungbel ka ti tla teuh va, a lo ti a. Tlai lama a hmel ngeiawm tak nen chuan inang tawh lo tak a ni. Chhuat hrukna chhuara zawng ka hmuh vawikhatna ka ti hmak a. Chhuar chung khi en ta che, ner nang pah chuan a ti a. Kan en chuan chhuat nawhna thin hlui zat a lo intiang arh chu niin. Khi khi hman duh tawh lo a nih khi. Ina hnathawk ho i ko thei mai lo vem ni ka han ti ringawt a. An hnathawh hun chhung chu zing dar ruk atanga zan dar kaw thleng a ni. A tha e, tikhan tifai rawh tiin kalsan mai chu ka tum a. Khawnge chhuat nawhna chu thawmdimna nei miah lo chu na au deuh vak a. Melissa, i a chu ni em lo maw? ka ti ve nghek mai. Ka a lo, engati nge rilru hah taka ka awm lai hian i lo lan chhen zel a, ka thi theih mai dawnin ka hria tiin chhuat huh chiau pawlah chuan a thu hnawk a, a ngawi ta hmak. Awmdan laklawh takin min siam leh ta, naupang chhia ang maiin alawm a awm le. Ka tihpalh ka ti chhuak a, ka sawi atan chuan ka awih lo hial zawk a ni, a bu nghat a. Mu tawh rawh ka ti leh ringawt a. Nang pawh mu turin chhoh tawh rawh, muttui tiin a tho a, a puan chhe ken lai chuan chhuat chu hruk chhunzawm a. Tuna ka ngaihtuahna awm dan tak hi ka hrethiam lo. A che vel chu ngawi rengin ka thlir a. A engkim chu a hmuhnawm ngawih ngawih hian ka hre thut mai. Ama taksa phu tawk chuan a sangin a bawp pawh a sei ve a. A kawng fek rat chuan a mawng bawr chu a nihna ang aiin a tilang lian emaw tih mai turin a taksa chu a inphut mawi tawk viau a ni. A mitmeng lian leh meng fe em em mai. Mahse a tam zawk mittui nena inchiah piah te, a biang sum lang lo aia lo lang ve chang chang thin te chu tha titu tan chuan duhawm tih ngawih ngawihna tham a ni. Rilru hahna nei miah lo a, a hlim hmel awm dan tur engtiang taka tha ni ang maw? Ka nu damdawi ei a hun. Khawngaih takin lo tih zawm mai rawh tih pah chuan chhuat nawhna puan huh zawr hnup chu ka awmah tak a rawn dah chuan ka au chiang hle mai a. Eng thil ngei tih a? ka ti nghek mai a. Lo ti rawh, i la mu duh chuang hleinem tiin a kal ta daih mai a. He nu mood hi ni khatah hian vawi engzat chiah nge a inthlak thin le? Rhodos POV, Ka awm dan leh ka rilru inthlak thut dan chu kei ngei pawn mak ka ti a, dik tak chuan Lisa ka hmuh ni hma zawng kha chuan ka thinlungah hian ka nu ngaihdam tumna a la awm ngai lo. Mahse ka nau, min ngaina em em thin tu, kumkua lai mai kan inhmuh tawh loh hnu pawha ka laka beiseina la nei tlat ka hmuh khan chawp leh chilhin ka danglam vek a ni. Kha natna khumah khan tu pawh lo mu rawh se, Lisa tana mi pawimawh a nih phawt chuan tuna ka tih ang hian ka tih tho ka ring a ni. Marmaris lama va hruai chu ka thil duh ber ni mah se, tum lawk lovin thil kan kalpui ta nuai si a. Tlai lama ka nu a zual avang chuan Lisa chu a lo mang ang viau a ni awm e. Damdawi in lam thuneitute ka biak chuan an buai zual hun lai a nih avangin tumah special treatment an pek theih rih loh thu min rawn hrilh a, a awm ve reng mai. Keini lam company fimkhur tawk loh vang liau liauin damdawi in lam pawh tikhawp hian an buai ha ngai ta si a. Duhthlan tur dang ka neiin ka hre ta lo. Hmanhmawh taka doctor leh nurse ka nu enkawl theitu zawn mai loh kha chu Harsa em em lovin ka hmu mai a, kalna tur lam buaipui lehin kan business partner zinga ka kawm ngeih tak mai Mister Radoy Alif chuan a private jet min hman tirin ka naute chu a tuk lama ka kal tur thu tiam chungin ka vai liam ta a ni. Missus Elmas, kei leh Chairman ten zanriah kan kil ho va. Missus Elmas chuan Ibrahim chu company thila a zin thu chu a sawi siam siam a. A kalna dik tak hre mai ila engmah ka sawi lo. Chairman, zanriah ei khamah biak lawk duhna che ka nei a ka han ti a. Inchhung a nih hi company ni lovin min melh lem lo chuan a ti hmuk a. A awki hi englai pawhin a bung hmuk reng mai ni. Aw, ka tihpalh ka pa ka ti thuai a. Bawiha, i nau chu khawi hmunah nge a kal i hriatpui em? Missus Elmas chuan a rawn ti ta thut a. Marmaris lamah a nih hmel e tiin awlsam takin ka lo chhang a. Ka damdawi ei tur i nu hnenah la la, chumi min pek pah chuan ka room ah lo ka lang che, Chairman chuan a ti a, ka lu ka lo bu nghauh va. Damdawi ka lak hnua room a ka va luh chuan, Eng thu ah nge min biak i duh a? Ka damdawi pek lo lak pah chuan a ti a. Ka chungai lungawi lo a nih pawn ka pawm thlap ka ti tan a. Lungawi lohna tur thil chu tih loh mai tur alawm, a ti ram hmuk mai. A dik alawm, englo a nia, ka nu ka hmu a, ka ti ban deuh chat a. Tui nu maw? Nu te chu hei inchhungah chauh hian alawm i nei a, a ti ta khur khur a. Ka rin aiin a harsa daih dawn mai. Mahse luhlul chhuahin ka sawi tum sawi tho ka tum a. Damdawi dik lo hmang zingah khan a tel a, New Life Oncology Centre lamah enkawl a ni a, a dinhmun a tha lo khawp mai ka han ti a. Cancer a vei tihna maw? Ani pawh chuan a tarmit vuah lai chu lakthlak pahin a ti a. Aw, chuan ka pa, thil ngen duh che ka nei a ni ka ti leh a. Enge ni han sawi la a tih ve leh. Enkawlna tha zawk pek ka duh a ni ka ti a. Engtin maw? Ka rin aia aw dam hian a ti leh a. Hmun hranah doctor leh nurse in awm chilh se ka duh a, mahse keimah pualin eng hmun mah ka nei lo. Dik tak chuan tunah hian Marmaris-a company villa lamah nichin tlai khan hruai phei a ni ka tih chuan a lung ni lo hle tih a hmel atangin ka man thiam nghal a. Min en run chungin, Rodoslav, i lo puitling ve ta hle mai. Engmah min hrilh lovin hetiang ang ruahmanna lian lutuk i lo kalpui ngam ve tawh nia, a ti hmuk hmuk a. Ka pa, pawisa ka hman ral zawng zawng chu ka hlawh atangin cut mai rawh, ka ti thuai. Engkim hi pawisa atanga teh theiha i ngai em ni? Vin takin a ti a. A tawngkam bung viau thin mahse a kianga ka chen hnuah min vin ka tawh vawikhat na a ni. Ni lo ve ka pa, inthlahrung takin ka ti a. Khawiah nge i nau? Marmaris-ah chuan i tir a ni tiraw? a ti ta chat mai. Aw, duhthlan tur dang ka nei lo a ni, tlang takin ka ti a. I nu chuan a pasal nen khan enkawltu tur fa an nei lo vem ni? a tih chuan ka awmah hian eng emaw hian min rawn hnawh nghal ul hian ka hria a. Thudik ka sawi thei dawn lo tih ka chiang viau bawk. Aw nei lo, hreh takin ka ti ta a, a bu nghut a. A ni tak ang. Kha i nu pasal leh a nupui hmasa inthen chhan pawh kha fa an neih theih loh vang a nih kha mawle a ti ta a. I phalna lak chauh ka mamawh tawh a nem lai chu in ka ti leh vat a. Phal lo pawh ni ila i kal tlangpui tawh lawm mawle aw ka vin tak hian a ti a, a lo la nem reng reng lo chu niin. A nih leh i pawmpuina tal ka ti leh hram a. Chhuak tawh rawh. Chuan thil tha zawk tih dan ngaihtuah ang che. Marmaris ai chuan Istanbul ah hian thil engkim a awlsam a nia a tih chuan ka lawm tak zet a, mahse pangai takin ka awm a. Pa, ka lawm e. Ka ti beidawng ngai lovang che tiin kawngkhar lam ka pan ta a. Lawk rawh daw, a rawn ti leh a. Aw enge ni tiin ka hawi let vat a. Thil tisualtute hi a tirah an chan tha mah se, an chan a tha rei ngai lo. A tuartu zawk i ni chunga tanpuitu i la ni thei hi ka chhuang tak zet che tiin min hrilh a. Damdawi siam dik loh chungchang a sawi tel lo chu ka lawm tak zet a ni. Hriat chhuah a nih ni atang khan a phur chang changin Ibrahim nen min ko a, company atanga theh chhuah min vau deuh reng bawk a. Rilru hah nen chuan a ang thawm hriat ziah mai chu a hneawm duh viau thin a ni. Ka pa thusawi kha ka ngaihtuah let a, a sawi dik chiah a ni. Kum tam tak kal ta khan a tuartu ka ni char char thin a, an tan khan hnawksak mai ka ni a, an ni kianga awm kha hrehawm ka ti thin. Mahse ka dinhmunah khan duhthlang thei ka ni si lo. Tunah chuan Elmas chhungkaw zarah mi pangai tak ka ni chho va, ka hmelma ngei pawh tanpui thei dinhmunah ka ding ta a ni si a, engkim hi a lo tha vek mai. Ka mut dawnah chuan Lisa ka call a, a pick up thei tlat lo. Chutiang bawkin Ibrahim pawh an la buai viau a nih ringin mutthilh ka han tum a, chutih lai tak chuan call a rawn kal a. Aw Bawihi, ka ti rang vat a. Rodo, i lo call laiin choka ka awm daih a, a rawn ti vau vau. Aw le, ka nu chu enge an tiin ka zawt a. Hei, nurse leh doctor ten an inawmpui chhuak char char a, a ti sap a. Ibrahim a tha em? Ka call a chhang thei miah lova ka tih chuan, Aw, tunah chuan chhuat a nawt a rawn ti ta mai a. Enga? ka ti nghek mai. Ah, ka ti awmzia chu a nawt mai thei, nui pah deuh ti tih chuan a rawn ti a. Mak ka ti lutuk chu ka awm hle hle thei lova. Han sawi fiah vat la mawle ka ti chung mai a. Ka nu tuilum tur chuan ka tum a, tap ka on tih ka theihnghilh a. Chhuatah tui lo tling vek a, chuan kha i nau ngeiawm zet kha a rawn kal a, kan inhnial hrep a a tih chuan ka tum lawk lem loh chuan ka nui chhuak ta hawk hawk a. Lisa Bawihte, a ni kha i u ang chiah ve tho a nih kha, kawm ngeih lo tum hram hram rawh. Bakah a hauhawm si a, mu turin hrilh tawh rawh. Nang pawh mu tawh la, Naktukah hnathawk hoin an lo tifai mai ang nui chungin ka ti a. Umm, nang pawh mu tawh rawh u, ka hmangaih che a rawn ti a, hriat a nuam tak zet. Kei pawn ka hmangaih lutuk che, muttui leh tiin kan inbiakna chu kan ti tawp ta a. Melissa's POV. Choka lama ka let leh chuan engkim chu a ngai ang angin a lo la awm vek a, kan pu a chuan engmah a lo ti miah lo tih ka hrethiam nghal a. Kei pawh chuan Tihfel zui tum bik lo chuan ka intifai a, ka zawh hnuah ka nu mang tha turin a pindanah ka lut leh a. A khat tawkin a rawn harh a, mahse engmah a hre mumal lo thung. Ka pa hming leh ka hming a lam chhawk reng a, a chan chuan min tihlauthawng thin hle a ni. Chiang taka a lo harh hnuhnun ber khan Rodoan a enkawl thu ka hrilh a, a nui ver ver a. Mahse mak ti hmel a put miah loh danah khan a awih lem lo a ang ka ti ka ti zawk. Nu, ka mutsan ang che aw, i bulah doctor leh nurse an awm reng ania aw tiin a beng bulah chuan ka phun sep a. Ani chuan thei leh thei lovin a kut chuan mi rawn dek a. Naktukah Rodo rawn kal dawn ania aw, muttui ka hmangaih che tiin ka mang tha ta a. Ka pindan kawngkhar kik ri chuan min kai harh zawk a, thaw mai lo chuan sana ka han bih a. Lalpa leh Zingdar sawm leh chanve a lo pel daih tawh. Ka hah tawngkhawng viau a nih hmel tih chuan ka phun sep a. Kan Peter te chu a va mutui awm ve a, Rodo chuan rawn luh pah chuan a rawn ti a. Khatiang anga ka mutui lohna chin pawh kha ka hre tawh lo alawm, ka mit nuai nauh nauh pah chuan ka lo ti a. Rodo mizia hi a puitlin tawh vang nge a danglam viau tawh mai. I rin a time em a tih chuan, Ka hre lo, ka nu tha em ka ti a. Umm, min hre tawh loin ka hria i nu sawn nui pah deuh chuan a ti a. Ngei awm suh rawh daw, i nu a ni hmasa zawk aw ka tih chuan a nui hawk hawk a. Naktuk zingah ka let leh nghal a ngai dawn a, nangmah chauhin i awm hreh em a ti leh daih. Khawiah nge Ibrahim ka tih chuan ka sawi rual rual chuan ka inchhir leh nghal a. Ka u hian ka ngaina emaw a ti ngei ang. Istanbul lam panin a thlawk chhuak tawh. Ka pa thil hmanhmawh thlak deuhah a pui a ngai a. Keini pawh hetah hian kan awm rei a ngai lo maithei a ni ka ti thuai. Engati maw ka ti ha a. Chairman in Istanbul lama inenkawl dan ngaihtuah turin min ti a, ka rin loh tak hian a ti a. I sawi awmzia chu Ibrahim-a pa maw ka ti leh he haw. Aw ni e, mahse Lisa thil pakhat hrilh che duh ka nei tiin ka mitah tak min en pah a, ka bu nghat a. Chairman hi ka pa thian tha ber a ni tih ka sawi tawh tiraw a ti dam dap a. Umm, min hrilh tawh kha ka lo ti ve mai a. Ka nu hian fa dang a nei tih a hre lo va, a hriat chuan ka duh angin ka pui thei dawn si lo cheu a. Chuvang chuan Istanbul-ah in inhmu a nih pawhin ka nu nurse angin i awm thei angem a tih takah chuan ka ngawi reng mai a. Ka tihpalh lutuk. Chairman hi pakhirh tak a ni a, mahse rilru a chhe miah lo a nia, ka ngawih tak rengah chuan a rawn ti leh a. Kei chuan a dar nghengin a banah ka chelh a. Rodo, hetiang hi i tih kher a ngai lo tih ka sawi chak lutuk a, mahse ka mamawh tak zet si che a ni. Ka tan chuan i theih tawp chhuah la a awm lutuk. Mahse ka nu tan leh zel hetia i tih hi ka tan chuan beisei phak piah lam a ni a, ka lawm lutuk ka ti sep sep a. Zing thawh ve leh ta tha ngai lo, va intifai la thil ei vat rawh. Chuan tunah rih chuan kum a lak lo em a, season thar atanga class kal zawm turin i rilru i siam dawn nia a ti leh ta zel mai a. Maw i ti tak tak em? Phur lutuk mah mah hian ka ti a. Ti tak tak lo hmel ka pu em ni tiin a nui zui deuh va. Mahse Rodo ka ti hap. Enge ni a lo ti vat a. Keimah lam chauh ka lo inngaihtuah a. Nang hian engtikah nge nupui neih ve dawn ka ti a, khatiang chu naupang lo ngaihtuah tur a ni lo a ti deuh hmuk mai. Ka inbual lai chuan ka rilruah Ibrahim-a rawn lang a, nizan lamah a bulah khan ka che mawi lo viau chuan ka hria a, tukin zingah a let leh nghal dawn tih hria ila that ka lo chhuah ve deuh tur hi nia. Hetia Rodo mai ni lo, Elmas chhungkua kan han tibuai zo vek mai hi ka rilru tak chuan nuam lo ka ti a. Mahse keimah mai hi chuan thil tih dan engmah ka hre mai si lo a ni. Tuk chuan ka eikham chuan ka nu pindanah ka lut a, Rodoan ka nu a lo thutpui a, ani erawh chu an lo chiu muhil thung. Zing lamah a pum a lo na vak a ni awm a, ka lo muthilh san daih chu ka inthiam lo rilru viau mai. Mahse doctor leh nurse te amah ngar ngarah an bur chut avangin a hma ai chuan engkim chu a awlsam phah hle tawh a ni. I chau em? Ka luh ve leh Rodo chuan a lo ti a. Ai chau lo. Ibrahim-a kha a chau ngawt ang, a let leh nghal mai sia ka ti a. Ani kha sawi lan phet ka tumna chhan hi kei pawhin ka inhrethiam bik lo. Nia, nizan a mu that loh phei chuan a chau viau ta ve ang a lo ti mai a. Rodo, ani kha kei aiin i duat em? Nui pah deuh chuan ka ti a. I thik tihna maw? a ti hu. A teuh lo, thik a ni lo, ka ti hlar mai. A ni eng e? nui put put chung hian a ti a. Ka unaupa i ni sa reng a, thikna chhan tur a awm hleinem. Kan thil neih loh midangin an va nei a, neih ve duhna thinlung kan put hi alawm thikna chu. Mahse i duh chuan mahni thil neih humhim tum tlat ang pawn min sawi thei ang, nui har har pah chuan ka ti a. Unaute chu inchhuhsak theiah i ngai em ni? a ti ve thung. Ka hre lo, in inhmangaih hmel bik em alawm ka ti ta hlawl mai a. Keini pawh kan inhmangaih tho alawm a ti leh mai thung. Rodo kianga ka awm avang hian tikhawp hian ka thlamuang dawn tih hria ila, kum ka kal ta khan kan ina chhuahsan loh nan engkim ka ti ngei ang. Mahse ti hian ka ngaihtuah a. Ani khan kan in kha chhuahsan lo se tunang dinhmunah hian ka nu tunge min enkawlpui ta ang. Ka nu leh pa vangin a tawrh te kha na viau mah se tanpuitu zawkah a tang leh a, ani hi ka neih hlut ber a ni. Inchung veranda lamah chawhnu boruak thiang tak hipin ka thu a, kan khua a nih vang nge ka rilru chu a hlim veng veng a, beiseina sang tak ka nei a ni. Tlak ta kil lama inlem lian vak lo ka hmuh chuan ka pan ding chat a, a kawngkhar te chu inhawng theiin a lo insiam vei thlap a, ka lawm tak zet. Khawih kualin ka nui ka nui a. A va hmuhnawm awm ve, Rodo chuan a rawn ti a. He thil hi mawi lutuk ka lo ti vat. Ibrahim a siam a nih kha a tih chuan a va thiam ve ka ti vang vang a. Ni e, company ah hian a luh kher hi ngai lo se chu artist ropui tak a ni thei ang a ti a. Chuti maw? Inlem en reng chungin ka ti a. Umm, an ina ka luh khan kum 18 a ni ve tawh a, chairman nen khan. A artwork vang khan vawi tam tak an inhau fo thin, nui pah deuh chuan a ti a. Anih chuan tunah kum 27 a ni tihna ni maw? ka lo ti vat. Chhiarkawpah i la bawn reng a nih dawn hi, nui chungin a ti ve a. Rudo, an inah i lut tawp tihna em ni? Hriat belh chak zet chuan ka lo ti a. Aw, apartment hran luah ka tum a, chairman leh a nupui hian an phal tlat lo va. Chuan thla khat ka awm hnu phei chuan Ibrahima pawn min ngaina em em tawh a, a ti zang vah a. Nang hi ngaina lo tu che an awm a nih chuan anmahni thiam loh a ni ngei ang, uar zet hian ka ti ve bawk. Ibrahim Elmas POV. Ka pa thupek angin Istanbul piah lawka thingtlang khaw pakhatah a ni chu ka zui a. Zan hmasa lam mut kham loh nen luna bur chungin hun ka hmang nileng thak a ni ber e. Hnathawh tur a tam hran lova, awl pawh kan awl viau. Mahse mak ta em em chu kha Melissa kha ka mitthla atang hian ka paih bo thei lo a ni ber mai. Engvang nge ka hre lova. Nalh tak tak a inchei, milian fanu sexy tak tak ka hma in lan tam tak an awm nitin a. Tuna ka rilru put ang zawng hian ka en ngai lo. Hmeichhe tam tak chu ka lo hmuhin riah pawh kan lo riak dun ve fo tawh lawm. Mahse ka rilruah an awm zui ngai lo. Ani erawh kha chu a inchei lo fahran bak kha ka hmu ngai lo va. A hmel tha tak tih mawi belh turin makeup a hmang lai lah ka hmu ngai hek lo. Chu chu em ni ka rilru hian danglam bik riau a a hriat tlat ni. I u lo sawipui la, a nu buaina chungchang hi a zualpui a fel hunah nupui nei turin lo inring rawh se ka pa chuan a ti a. Inhualna neih tir i tum lo tihna maw? ka lo ti vat. Aw, a ngai hran lo. Vawi lehkhata tih pawp loh chuan engtikah mah ani hian nupui a nei lovang, ka pa chuan a ti a. Nih pawh a ni reng lah tak a. Vawi tam tak party naah pawh ka lo hruai ve fo va. Hmeichhia hi eng atan mah a ngai lo a ang ka ti hial thin. Mahse zan khat a lo inhnem deuh va, thil tam tak min hrilh a. A hringtunu vanga chhungkaw din a hlauh thu a sawi ta a ni. Vawi tam tak a dial chungchang ka sawipui a, zanṭa ei pawn an chhuak dun ve fo bawk. Mi fing tak a nih avangin mawi lo takin a che ngai dawn lo tih chu thil chiang sa ni mah se, kei chuan duh angin thil a kal loh ka hlau a ni ber a. Tin, a dial-i hi nupuia a nei lo a nih chuan ka pa sawi ang deuhin engtikah mah nupui a nei dawn lo. Kan in kan thlen chuan ka chau zawr hnap a ni ber e. Shower a inphuh tir seng seng pah chuan zan hmasa lama Marmarisa thil thleng kha ka ngaihtuah a, mi a ang maiin ka nui ka nui mai. Ni e, a thlak tak zet a ni. Hmeichhe pakhat che maksak zet mai ka tawng a, awmdan mawl mang tak avangin ka nui ka nui mai chu ni si a. Khawiah nge Ibrahim, che fel lo tak, haw em em thin kha awm tak daih le? Min zah loh dan em em mawlh mai kha. Midangah lem, khawi hmunah pawh kal ila, company lian tak, Ceo ni mai tur ka ni tih an hre ran a ni ang chu. Min biak that loh hlauin an phi buai chuk a. A ni ve kha zawng, min mamawhtu zawk a ni chung pawhin that chhuah kha a hre em em mai si a. A ni nge kei hi a thlak taka che zawk pawh ka hrethiam nek tawh lo ve. Rodoslav Haralanov POV. I hman tawh em? Kawngka kik vak vak pah chuan Lisa chuan a rawn ti a. Aw hman e tiin kawngka chu ka hawng a, min lo nuih sen sen a. Kan pahniha kan chhuah hi a tha ka va ti lo em Bawihi? Ka sana bun pah chuan ka han ti a. A rei dawn lo. Chuan car ka khalh thei angem? A ti phur sar mai. Eng i hriat a nang hi ka tih chuan, I hre mai dawn alawm, lo kal tawh rawh a ti a, kan inzui chhuak ta a. Rodo, kan inawmna i la hria em? Kar khalh pah chuan a rawn ti zawi sap a. Hriat loh ten zangkhai vah chuan ka lo ti a. Marmaris hian ka thinlung hi a hip tlat thin a ti leh siam siam. A ni thin alawm tih bak sawi vak tan ka hre lo. Nang i ni em tiin min zawt a. Aw, ka pa awmna a ni miau alawm tiin ka chhang leh mai a. I pa hmu turin kan kal dawn tunah hian a tih chuan ka lo ka ho mai. Ka nau hian hetiang a tih hi ka ring thei lo zawk a ni. I pa hnenah lawmthu sawi ka duh a, a rawn ti leh a. Lisa, Bawihi, i puitling ve tak tak tawh nih hi ka tih chuan a nui sei a. Ka lawm e, a ti zui a. Dik tak chuan kum nga lai ka tlawh tawh miah lo asin. Hmalam pan ka lo duh avangin ka lo ti a. Hmalam pan tur hian kan hun kal tawh kan kalsan a ngai fo thin alawm. Mahse hriat rengna atangin kan paih bo thei ngai dawn chuang lo a, chuvang chuan a hrehawm emaw a hlimawm pawh ni se a aia tha beiseina nen naktuk hun kan thlir a ngai zawk fo thin a nia a ti dap dap. Engtin nge ka pal tlang kha ka hre lo zawk a ni tiin thawk ka han la vak a. I hriat kher a ngai hleinem, tuna i dinhmun i hriat chian chhung chuan a lo ti leh chat. Ka pa thlan bulah kan ding a, Chibai, Mister Haralanov, Melissa Inje ka ni a, i fapa duh tak nau, ka hmu che chu ka lawm tak zet a ni, tiin a pangpar ken lai chu ka pa thlan a dah a. Chibai ka pa, tiin chibai ka lo buk ve bawk. Rodo hi a lo upa ve tawh i ti viau lo maw? Khabe hmul leh hmuihmul te a nei ve tawh nia, mahse awm lo miah lo. Kum 30 a pel ve tawh a, tuna i beisei chu ka hria lawm, a nupui leh a fate nena hmuh in beisei ni tiraw? Kei chu a nupui ka ni miah lo ania aw, i beisei ang i hmuh loh vangin ngaihdam ka dil sak e a tih chuan nui lo thei lovin min siam a. Ka pa chu tlawhtu fel tak a nei avangin a hlim ngawt ang ka lo ti a. Mister Haralanov, Rodo anga mi tha u min pek avangin ka lawm e. Tunah hian hmu thei che ila chuan ka lawm em avangin ka kuah ngei ang che. Ani hi min venhim sak zel ang che aw. A chhan chu a tel lo chuan engmah ka ti thei si lova tiin a tawng leh mawlh mawlh a, kei chuan a darah ka lo kuah a. Ka pa, he nula hi ka tan chuan naupang tawng duh barh barh tak a la ni reng a nih hi. A la danglam thlawt lo ve ka tih chuan kan nui dun a. Thlan tlawhtu nei lo hmuh chu a hnawkin hmuh a hrehawm lek lek a ni. Lisa chuan a bul vel chu tifaiin lei te chu hreh miah lovin a khawih bawrh bawrh a, kei chuan ka lo thlir reng a. I bal vek dawn a nia, duh tawk rawh. A tifai tur kan ko mai dawn alawm ka lo ti a. I tih peih loh pawn a tipai peih chu lo sawisel kher lo la a ti duh lek. Peih lo a tiin a thil khawih lai chu ka zuk khawih pui a. Lo ti ve suh, su ti hak kha a ti leh lui si. A ho em mai tiin ka khawih lui tho va. Ka pa thlan vawi tam tak ka kal tum a, ka mitui tlak miah loh awm chhun a ni. Mitui tlak a hnekin ka nui ka nui mai ni. Kan haw lam chuan khua thim lek lek a, kar khalh tu zawkah ka tang ve thung a. Kan pahnih chuan kan naupan lai hun sawiin kan hlim dun hle a. Ka cake siam sak che i ei duh lo va, a hnua i ei ruk leh kha ka hmu reng che sin, nui ar ar pah chuan ka ti a. Engtikin maw? Ka hre ve miah lo tiin ka lo chhang a. I hre chiang lutuk aw. Choka ah ka rawn lut a, fridge hawngin hmanhmawh zetin i lo keih mial mial a, nui vak vak pah chuan a ti a. Chutih lai chuan Ibrahim-a call ka dawn chu ka chhang a. Lisa erawh chu zamang khengin a lo la nui chiam chiam a. I lo nui lo lawk thei angem? Call ka chhan hi ka han ti a. Tuna i awm dan kha hmana i sual vak lai kha i ang lutuk tiin a nuih zawm leh vak vak a. Ibrahim Elmas POV. Ka pa thu min hrilh ho hrilh chhawn tumin Rodo ka call a. A bula awm hmeichhe nui ri har har chuan engtin emaw ni tak ka rilru chu tibuai a ni. Tungei bula nui vak vak kha hre reng chung chuan Rodo chu ka han zawt lui kher a. Lisa mawle, ruih nei ang khawp mai, a nui tawp hlei thei lo, Rodo chuan a rawn ti a. Aw le, tih bak sawi mai tur ka hre lo. Lisa hmel nen ka hmeh bel a, a inhmeh lo thlawt a ni. Eng thu pawimawh nge awm a? a rawn tih chuan, Ah, aw thil dang daih a nia, ka ti vat a. Minute 10 velah min lo call ta che, hei kan thleng tep tawh a, motor ka khalh laklawh lutuk a, a rawn ti a. Aw le tiin kan inbiakna chu kan ti tawp zui ta a. Engvanga kha nu nui ri kha ka beng a cham tlat nge a nih ka hrethiam lo. Hlim taka a nui ve kha mak ka ti nge chu chuan ka ngaihtuahna atangin min paih tir thei lo zawk. Mihring a ni a, hun hrehawm tak tawng mek mah ni se hlim takin a nui ve thei lo tihna em ni? Ni e, dik chiah lawm, hlim taka nuih chu tu pawn kan phu vek reng a ni. Hun dang ang lo takin minute 10 liam hun chu ka nghakhlel em em a. A nuihzatthlak lam zawk hial a ni. Enge ni vak chuang Rudolf ka call ang a, ka pa ina thu min hrilh, hrilh chhawn leh mai bak tih tur ka nei lo va. Chutih rual chuan ka rilruah erawh ka thil tih tur chu dang riauin a lang bawk si. Rudolf bulah Lisa a awm vang a ni ngei ang. Rodo call tumin ka cellphone chu ka han la a, ngaihtuahna dang daih ka rilru a rawn lang a. Lisa biak ka chak tih chu phat rual a ni lo. A thlak ti rilru hle chungin Lisa number ka save chu ka han hmet chhuak a. Ka awm dan vanga insit ru tak chungin ka han call a, ka lungphu te chu a rang lek lekin ka hria. Hello, a rawn ti lova, Lisa ka ti hul hak ringawt. Aw, Ibrahim, enge ni ta? Aw zang vah hian a rawn ti leh a. Villa in thleng tawh em ka tih chuan, Aw, hei ka room ah ka lut fel che e. Rodo kha ka kawl tlang thei miah lova tiin dawt ka sawi ta ngawt a. Anih chuan kan pe dawn em ni? a rawn ti thuai. Aw le, i tana buaithlak loh chuan inti polite zet hian ka ti a. A harsa hleinem a ti leh mai a. I nu tha em? ka han ti vei rawk a. Aw tha e. A that chuan a lawmawm e. Zingah khan kan inmang tha hman ta si lova ka ti leh a. Nang hi rui nei ni lo maw? I va han polite ve a a rawn ti ta. He nu tak hi chu chim awmna hian a kalsan hlei thei lo aniang. Enga ka ti deuh hmuk a. Aw hei inbe ru a rawn ti ta thung. Ibrahim Elmas, tuna ka ngaihtuahna hi a dik em? Rodo chuan a rawn ti nghal a. He pa hian min hre chiang mah mah deuh a ni. I ngaihtuahna chu min hrilh thei angem? ka lo ti let a. A nih loh hram beisei phawt ang, a ti hmuk mai. I phone ah ka call tlang thei lo alawm thiana, ka han ti leh a. Awi erawh ka ring lo. Aw, a nih ka ring. Hmeichhe dang chunga i chet ang khan ka nau chungah chuan i ti thei dawn miah lo a nia a rawn ti ta mai reng a. Hrep tak chuan, Mi tihzah bak thiam i nei lo vem ni? I bulah khan a awm lo tiraw ka han ti a. Awm lo, awm lo. Engvangin nge i zah ngawt anga nui chungin a rawn ti. Chu chu kei pawn ka lo ngaihtuah mek a, ka ti hmiah mai. Sawi ṭan rawh le, a rawn tih takah chuan, I nupui neih turah ka lawmpui a che, nuihsawh deuh ti tih chuan ka han ti tlang pup mai a. Enga? a rawn ti tuar mai. Ka sawi nawn thei lovang, ka ti deuh tlat a. Enge ka pa in a sawi a, thutak zawk hian a rawn ti a. A dial nen inhualna awm lovin in innei dawn a nih hmel. Chutiang chuan ka pa chuan a ti em aw? Mak ti aw hian a rawn ti a. Company buaina piah lama ka mimal buaina hi a hre lo chu a ni em lo maw? A tih leh chuan ka nui lek lek a. Hre lo aniang, i hrilh tha dawn em niang? Ti el tak hian ka ti leh a. Fiamthu chhen teh suh a ti ta hlur mai. Tak takin, i mimal buaina zualpui a zawh hunah a dial nen in innei dawn a ti, tha takin ka ti ta a. Chu chu engtikin nge sawi a, a la rawn ti ṭalh. A sawi hun leh zel chu eng atan ngei tih a, hrilh tha duh lo hian ka ti ve tlat a. Official takin a mi ka tihna anih chu a rawn tih chuan, Ni lo, Ka bulah sawi ka ti a, I va han hahthlak tak. Chutiang te chu naktuk lama ka lo let hunah i sawi thei mai lo em ni? Nin hmel tak hian a rawn ti a. Ka phur em a ni, nui chunga ka tih chuan, Lo phur vak duh suh. Chhungkaw din chungchangah chuan ka duh dan bakin ka kal dawn lo, a ti ram hmuk mai. Ka hria lawm, i nu enge a na ka ti tha ve mai a. A tha lutuk e, Lisa pawh tha nia, lo ngaihtuah duh suh, nghal zet hian a rawn ti a. A that chu, ka Bawihtei leh a nu chu lo enkawl tha viau ang che aw ka ti let ve a. Bawiha, ngampa vak duh suh aw, a rawn tih chuan ngeiawm zetin ka lo nui lui a. Engvanga hlim riau a inhria nge ka nih ka hre lo. Rodo hian a nau hi ka hnaih a hlau hle tih chu a hriat reng mai a. Kei pawh Rodo dinhmun angah hian ding ila ka ni ve tho vang. Ka thinlung chuan Rodo nau a nih vang hrim hrim pawh a hnaih loh chu tha ka ti a. Mahse ka la tem miah loh, hmeichhe danglam tak nunah hian luh thuk tir min chak zual sauh sauh zawk niin ka hria. Min hmutu chuan ka danglamna an hre hauh lo vang a, mahse keimah hian ka inhria a ni. Thinlung taka vei hi engmah ka nei ngai lo va, company chen hian Mahse heng hi chu ka ko a, a tlak tak tak hnu chuan ka danglam chhoh ngei ka ring a ni. Ka pa leh Rodo sawi ang chiahin. Office ka thlen chuan Rodo chu a lo thleng fel diam tawh a, ka rin lawk ang chiah a ni. Vawiin lamah i let thei dawn em tia ka lo zawt vat chu ka inthiam lo hnuhnawh a, rilru a vei thup chi ka ni lo tih ka inhre chhuak bawk. Thei dawn lo, ka pa nen thil sawi dun kan ngai a ti hmuk a. Ka pa in Istanbul lama insawn turin a duh cheu kha ka tih chuan, Ni che e, khami chungchang kha ania kan sawi dun dawn a ti ve mai bawk. Vawiin chu board member thenkhat nen damdawi in tlawh kan ti a, chumi hnu chuan hna ka nei tawh lova, i duh phawt chuan ka lo kal ve thei. Nang hi, tiin uluk taka min melh pah chuan a kut zungchang chuan min rawn kawk a, Aw, inbengdai rawh. I chhungkua te an nia, puih che ka tum mai alawm tiin a kut chu ka dah thlak sak a. I ti tak zet maw? Awih loh hmel lutuk hian a ti bal bal mai. Kal chak viau turah min ngai em ni? Company thil nen i hah em em a, ka khawngaih che lawm ka ti vei ngial a. Aw le, Lawmthu chu nakin lamah aw tiin min kalsan ta a. A la thutak lutuk chuan ka nui a ti za lek lek a ni. Tifuh inti zetin nileng hun ka hmang a, ka hnathawk te reng reng chu ka phur sarh mai a. Melissa Inje chunga lawmthu sawi hial a ni ka duh ni. Ani laka ka rilru put dan hi a tun hun ngawih ngawih a ni ber e. Hmalak tumna rilru em em ka pu lo va, ani ka hmuh huna ka awm dan tur lah ka suang tuah thiam hek lo. Thil a nih dan anga awm tir duhna rilru ka put vawi khatna a ni hial awm e. Airport ah Marmaris lama ka thian hnai takin min lo hmuak a, Villa lam panin kan tlan ta a. Villa kan thlen chuan tlai lam dar li a ri tep tawh a, boruak pawh a nuam tawk viau a ni. Car atanga ka chhuk chuan inchhunga lut nghal mai lovin ka han zimar te te a, inchung veranda lama ka thil hmuh chuan min ti phur zual sauh mai. Melissa chuan kum tam tak liam ta a, ka inlem siam chu uluk taka enin a lo khawih mial mial a. Inchhung ka luh chuan ka pindan lam pawh pan hmasa lovin Melissa awmna lam chu ka pan ding nghal a. Ani chuan a thil tih ngai chu a lo lat ti reng a, chu zawng ai chuan a inchei dan mawlh chu ni. Kekawr bul tawi tak mai leh kawr dar bah satin puan sen duk te mai chu ha a, a sexy tak zet. Chibai Melissa ka ti chiah chu, Ui, min ti phu lawm tiin a rawn hawi chhuak a, nelawm tum tak chuan ka lo nui a. Enge rawn tih dawn? a ti ha. I u rawn let hman dawn si lova, zanin nen zan thum chu ka awmpui thei ang che u, ka ti a. Kan van ti buai tak che u, nang leh zel chu, a ti niah niah. A ho lutuk. Ka hman lai tak, in nang a ni mai a, ka ti a. Kan inbiak dan dang ta lutuk chuan min ti buai lek lek zawk a. Ka lawm tak zet aw, thutak em em hian a ti a. A ho lutuk, i nu tha em? ka ti zang vuh mai. Nichin khan a pumna a ti leh vak a, ka mang ang hman a. Rodo rawn biak mai ka tum a, nangmah zawk i lo kal thei pawi ka lawm lutuk, lungngai tih hriat tak chuan a ti a. Puih theihna ang angah kan inpui dawn nia ka ti thuai. Inhnuai lamah chhuk ang, i inthlak duh ang nang pawh, coffee ka lo siam sak dawn che nia a tih chuan kan inzui thla ta a. Ka ngaihtuahna hi Rodoan hria se dimna tel miah lovin min khawih duh ngei ang. Chutiang hun a thleng a nih chuan a nau hian eng emaw takin ka ngaihtuahna a siam danglam tih hi ka hrilh duh mai thei a ni. Ka hmeichhe chhuahpui thin teh ang lo takin ani chuan min pek tur engmah a nei lova, engmah ka phut lo bawk. Hmeichhe khawngaihthlak tak a ni tih ka hria, mahse ka khawngaih lo. Mi tu emaw ka hriat chian loh ka khawngaih mai mai ngai lo. Mahse a ni hi ka hre chiang chak tak zet a ni. Rodo nen kan inbe zo chiah a, i lo kal tak tak pawh a rin loh thu sawi a tiin coffee chu min rawn pe a. Zingah kan sawi dun hman zuai chauh a ni ka ti a, coffee chu ka in a. Coffee vang hian ka lawm e, ka lei ti kang deuh tih mai lo chu ka tih chuan a nui a, a nui hmel hmuh ka chak tih ka hre chhuak zawk mai. I in nghal ringawt a nih kha, chhem phawt tur alawm a ti hlak a. Ka dang a ro deuh a ni ngei ang ka lo ti vat. A nih chuan in teuh rawh, i duh chuan a dang pawh ka la siam pe nia a lo ti thuai mai. Ni hnih pum hlum hun ka la nei alawm, i siam tui lutuk tlat ka tih chuan ka nu ka chhun ve na a nih kha a lo ti a. I nu in coffee siam a thiam viau a niang maw ka lo ti chuan umm dawr a nei thin a, Cake leh coffee a siam thin alawm phur tih hriat zet chuan a ti a. Anih chuan thla leh ka pianchamah cake i siam ngei a ngai ang ka ti chhuak thut mai, ka ngaihtuah lawk eih lo. Aw, chuti maw? I kum engzatna tur nge a lo ti vat a. Hnih sarih tiin coffee chu ka lem zui leh khalh mai. Hunin rem a tih phawt chuan theihtawp ka lo chhuah ang a ti a. Zanriah ei khamah chuan ka pindan lamah ka awm a, Lisa erawh a nu bulah hun a hmang thung a. Rodo nen rei lo te kan inbia a, a nu chungchang kan sawi dun a. Sawi nuam tak chu a ni lo nain a nuah hian hmasawnna pakhat mah hmuh tur a awm lovin ka hria. Doctor te chuan damdawi dik lo hmanga enkawlna a dawn kha a taksain a ngeih loh zual em em a, chu chuan nasa takin a cancer mai piah lamah a taksa dang pawh a nghawng niin an sawi a ni. Kan inbiak hnu rei vak lo ah Rodo call ka dawng leh a, ani chuan hlauhthawn hmel takin inhnuaiah a nu en turin mi rawn hrilh a. Keipawh chu hmanhmawh zetin ka chhuk a. Missus Inje pindan ka hawn chuan doctor leh nurse ho chuan an lo buaipui laih laih a. An sirah Melissa chu mittui tla chungin a lo ding a. A tap hmel ka hmuh chuan enge ka hriat ka hre lo. A bulah va dingin nghet takin ka va kuah a. A tha vek dawn alawm tiin ka awmah ka bei tir a. A vein an hmuh ngei ngei a ngai. Jackson a nih loh chuan a thi mai ang, a ti tham ṭiak a. Theihtawp an chhuah lawm Lisa, a sama fawh pahin ka ti a. Sir, pawn ei lo va chhuahpui thei ngem? Lisa, a dik chho dawn a nia, hlauthawng suh. Pawn lamah a lo va nghak lawk mai ta che u, doctor in a rawn tih chuan a mittui tling piau chung chuan mi rawn en chho va. Ka lang aw, ka lo ti vat. A lu a bu nghauh va, pindan atang chuan kan chhuah dun ta a. Awle, zan in atan chuan khati chinah khan duh tawk phawt ila. Pathian zar kan dam chuan nakzan lamah rawn dah chhunzawm leh ka tum ang a, mi lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Zan in atan chuan inzavaiin muttui mang tha vek ule.